Isua thi sen sual tlen fai na ziak tu sang te Ronald thupuan bung som ni pani chang som pali le som panga nun na thing chunga chuan thu an nei theina tur le kongka a chuan khua a an lu theina tura in su fai te chu an enga thole pona chuan ui te doi thiam te in ngai ching te tual that te milem bia te dot ngai na le dot mang apiang te chu an oma kan ni sual le ti sual zong ata chan chua le tlen fai ni tur hian ti thei pakhat ma kan nei lo min siam tu pathian thu oi lova thiam lo chang kan lo ni vek to ani kha sual boy ata in chan him theina kan nei mi lo ma se chu tianga pa pathian ma a fel na reng chuan tur emo chuan thei nei to mi lo chu mangai top lovin min mangai ani si a chuti chuan pathian chuan sual awanga kan thiam lo chan na kan bol hlo na zong tlen fai na tur chuan thi sen chua ngein afa pamal nei chun nun na chu aron hlan ta jok ani kha hebrai bung kwa chang som ni pania thi sen chua lovin ngai dam na a om si lo ti ziak ani si a pathian lung oi na ngei chuan fa pa i suwa chuan min chan dam na chu aron thok zo vek to ani crossa kan mi hring hlui chin rala a om vek to na ring tu chu bol hlo kai lo anga ruat ani to nau sen piang hlim sual la tingai reng lo ang maya mu kan ni to zo kani ma se pathian min mu dan ai chuan keima ni in mu dan hi kan pom zok tlata rin na a kan om lo alo ni thin lalpa ring tu chuan ama chu athi to ria in Krista fel na chau chu anun pui to thin Krista i suaring tu athi sena tlen fai lo in su fai to te chau chuan nun na thing ami kan eyanga pa pathian hne na chatuanin kan nung ve ang chu wang chuan kan bol hlo na zong ata min tleng faya thiang hlim na le thiam chan na min petu lal isu Krista rin na a i om tlatang u kan ngai dan emo tu emo ngai dan ni lovin pathian thu zok hi ilo oi ang u Johanna bung som pakhat chang somli isuan anena irin chuan pathian ro puizia i mu ang katilo chem ni ati a lalpan malsom cheuro se